Lawrkhawm Ep52 Apple dintu mi ropui Steve Jobs sa chanchin ngaihnawm. Steve Jobs si tunlai khovela chuan shelo kan tamom love. Apple computer USA a phei chuan lar em mai siam hmuchhuaktu ani a. Amale Steve Wozniak te siam ani. Ti chuan Jobs sakai hruaina hnuaia tunlai kan hman lar em iPhone tele iPad te siam chua ani a. Tunlai khovela phei chuan iPhone tluka phone thale changkang hi awm meu om love. Mizozi nga po iPhone nei te chu kan in di thei ro deuh tlat zel ni poina hriata. Hetiang khopa company ropui le lar em dintu Steve Jobs chanchin hi angai nomin azin kong chuk chove tak mai hi mitam takta na chona siam tu thatak ani beisein Steve Jobs Apple dintu chanchin ilo en hawang u. Steve Jobs hi Joan Skibble le Abdul Fattah John Jandali Wisconsin University a zirchuak te fa ani a. Mase aming po an phua main Jobs hi kalsanin midang an pe ani. Ti chuan Clara le Paul Jobs te chuan fa angin an lata a. Aminga Stephen Paul Jobs an tita ani. Clara hi accountant ani a, Paul hi coast guard na athok ve thunga, tin mechanic ani boka. Kumsang hazakwa somnga panga February ni somni pali khan San Francisco, California alo pianga. Ti chuan soyang khan Paul Jobs tenupa hian fa angin an la a Mountain View, California, tuna Silicon Valley anti tak mun ropui taka Australian ani. Jobs an open la hian apa Paul Jobs nen hian an garage electronic thil an khoina sa thei hle a. Thil siam dan te thia dan te azirna sa a. Henga wang te hian no pangte ani lai tangin electronic thil han khoile han siam te chu atuina thiam chho hle a. Jobs hi an open lai tang to in mi fing tak mai suang to na nei tha em ani a. Ma se school an kal dan ero hi chu aning thei hle thunga. Anin zirtir dan kalphung te chu aning thina anin luata wangina thian te po ati boingun hle ani ome. Poli ani lai point an zirtir tu pakhat chuan le kha zir that theinan engemaw thil pek mangin a thlem top ani. Heta hian Jobs a lekha thiam zian hrechuaka. Te chuan an school lam ho tu te chuan school bokana high school kaltir turin an tia. Ma se he hian nu le pa te hian an rem ti talo zawk ani. Te chuan high school chu kumpa ngai kal chavin a zo nu chuan Reed College Portland a akala. Heta hian a zirlai tuilo awangin college chu tharuk lek akal man tia a chu santa a. Heta hian thlasawm pariat chung vel chu creative classes anti thiam thil sang in zirtir na hmuna te azir kwalta ani. Hetia zir chhopo hi a hlok pui hle a. Ti chuan kumsang kha zakwa somsari pali khan Jobs chu video game designer na atari company a hmu a. Ma se heta po hian alung oina ala hmu chuang lo ni turani. Reilo te a tho hnu chuan na bang le a chuta chuan thlaraw lama in chia tumin India te akal le dai maya. Homestead High School a kalai khan Apple computer din pui tu pa tur Wozniak nen hian an lowi tong nge a. Heta hian Wozniak chu University a California Berkeley a local me kani. Kumsang ni pasari khan PC World magazine chuan Wozniak hi a interviewa. Chuta chuan Jobs nena an thodun dan te an zota. Ani chuan electronics lam kan lom ve a. Khang hun lai kha chuan digital chips ti vel te hi enge ani hria an omang lova. Keini kha chu kan tuidun em a an tho dan po kan hreviaw ani. Computer tam tak kalau design to a Jobs ai chuan electronic le computer design vela chuan kalau hre tam man fe to a. Ma se kan tuizonga in anga thil kan thlir dan te po ain rual khat hle ani ati. Kumsang kha zakwa somsari paruk khan Jobs kumsom ni pakhat mi le Wozniak te chuan Apple computer chu Jobs anu le pa te garage chuan an siam chhove tanta a. Heta hian computer siam na tur man ro leina tur hi an nei lova. Chuta chuan Jobs a hian a Volkswagen bus a hral a. Tin Wozniak hian a scientific calculator a hlut mai a hral bawk ani. Steve Jobs le Wozniak te hi computer industry ti danglam dor tu an ni kan ti lo thei lova. Computer man laya lian in tiat don ni thin. To mai sarkar le company lian lo chuan an nei phak ngai lo chu tereuh te tlom tak le minol pui man thei turin an ron chop chuak tarup mai ani. Wozniak hian computer chu a hmang tu ten olsam le hriat thiam har salo taka an man theina turin alo design chara. Jobs ve thung chuan a hral chu alama tran alo la ve thung ani. Te chuan Apple computer chu pakhat
dollar zaruk somruk paruk point parukin an han shal chuak ta a shalkal hle a apple 1 ti an siam chuan dollar noi sari sing sari sangli lai hlok na an muta der maya ti chuan apple 2 an siam le a an han shal chhole chara nasa takin a thang chhote zela kumthum chungin 700% lai a hlok chhovin dollar million za somthum pakwa lai an shal ta hem mai ani ti chuan kumsang khaza ko somria ta chuan apple computer chu company lian tak alo ni ta a market value po dollar billion 1.2 lai ani chhota dera heta hian jobs chuan heng marketing lam thiam John Scully Pepsi Cola ami chu apple computer ta na ma son chhozok be sein CEO ani na apeta ani ma se anti fu chhovio done moti line apple chuan an thil siam lama enga moti sualan nei ta zau maya an computer te chu lak le tenga in a leitu te lung anti oilo na sa hle a hemi hun lai hian IBM company chuan apple chu shal chualama an ron khum tamaya ti chuan apple chuan IBM computer ron siam ve ta chu anel chho angai tran ta a kum sang kha zakwa somriat pali khan apple chuan Macintosh call an ron siam chuak le ta a he call hi a tha in mi pon an du hle a IBM ho computer chu a that lama phei chuan a khum da ya ma se IBM chu shal chualama an la khum thei ta der lo mai ani ti chuan le Scully hian ngai to na sengin Steve Jobs hian he Apple company thanlen na kong hi adalin a theta tlat zok maya ti chuan Apple company bot tho chu thu khomin Jobs hi Apple company thil ti na lama tel lo turin an rel ta a heta hian Steve Jobs Apple hmuchhuaktu le abul tran tu ber pakhat chu ni na tero te thil ti theina po nei manglovin an siam tamak mai ani Jobs hian ala na hle a aril ru ana viau ni turani kumsang kha zakwa somriat panga khan Apple hi achua san ta a ti chuan Apple achua san hu chuan a main company computer lam tho din chuak le in a minga next a phu ani a mai ro chu a be sayangin thil akal fu hlei thei meu lova he next company hian a computer te America ram puma shal chua atum na lama har satna tok na sa hle a ma se enga motak bo ruak chu asiam shim ni turani kum sang khaja ko som ko paruk khan Apple company tho hian he company hi dollar million zali somni pakhatin aleita a ti chuan akum le kum sang khaja ko som ko pasaria chuan Jobs hi Apple CEO wa da ani le ta ani heta hian na an thok le ta tak taka Apple chu an siam chuatir kum sang khaja ko som saria alar chho hluai yang mai khan Apple chu alo ropui le ta a Jobs chuan na satakin na thoka thil tharangai to na sa hle a ti chuan tun lai khovel deng chuak dop le mi nan du em mai iPhone te Ipod te Macbook Air ti te chu Jobs an hnuai hian an siam chuak ta chur mai ani chu ta zet chuan Apple in an thil siam chua reng chu company dangten an copy deuh sap taringot ani ber mai Apple hian na satakin ma son zela kumsang ni pasaria ringot po hian dollar billion pakhat point panga pariat lai hlep anei theiani kumsang ni pariata chuan America chuan iTunes le Ipod an shal na sarem rem boka Walmart ti lawa chuan music lamchi shal na saber ani thei hialani Fortune magazine chuan America's most admired company America in company an ngai san ber ta zinga pakhat na a hau thei ta der ani kumsang kha zakwa somriat paruk dai to khan Steve Jobs hian George Lucas a company cartoon lam siam na ani berang chu Pixar animation studio hi alei saka Pixar hian na sataka a than thei chu aring het bura chu wang chuan Steve Jobs hian ama poisa dollar million somnga lai mai chu he company a hian ada top mai ani he studio hi a hlotling tarenga movies lar tak Toy Story te Finding Nemo te The Incredibles ti te chu Pixar siam vek ani kumsang ni paruk khan Walt Disney nen an in zom ta heta hian Jobs a hi Disney a shareholder lian ber ani phata nge ani kumsang ha zakwa som kwa khan Stanford Business School a Lauren Powell MBA zirlai nen an in tonga te chuan March ni som pariat sang kha zakwa som kwa pakhat khan an in neya Palo Alto California khosa in fa pathum Reed Eric le Eve an nei ani tin kumsom ni pathumani line abial nu Christian Brennan lakafa Lisa aneya hei hi Jobs a hian a phana sa hle a ma se DNA test te an han nei chuan a fa nge alo ni si a
Lisa hi tlei rol ani chawa tangin jobs bula hian a khosa ve bok ani kum sang ni pathum khan jobs a hian kan sara nei ti a in thre chuaka heta hian zai mai tura an be sei line thlakwa lai chu zai hi adu lok lova hei wang hian Apple company board of director ho phei chu an hlau thong ru hle a chan chu jobs a Apple company ho tu beradam lo ti an hriat vai chuan he company a invest tu tam tak hian an poisan lo let mayang ti an hlau ru hle a ma se kum sang ni pali khan zai chu arem ti a akan sar hi an pai sakta a ti chuan rei fe chu hrisel na lam hi tuma bula soi lo chuan na athok le ta char chara ma se kum sang ni pakwa kum tir lam chuan job se hrisel na chu atla hniam chhole ta tlat maya anu dewa phei chuan tharuk lai chol alata a heta hian a staff te ho chu email thonin kadam lo na hi a boi thlak dewa Tim Cook chu mi hun laia Apple Chief Operating Officer chu Apple chet vel na thu berni turin kada ani ati kum khat don lai mai chu Steve Jobs hi are deu wanga ti chuan September ni ko sang ni pakwa khan Apple company thil ti na lian tham taka thu aron soi le a heta hian iPad aron tlang zar le ani ti chuan kum sang ni som pakhat khan Jobs chuan medical leave in a chol le a oga sa chuan CEO ani na atangin a bang tange nge a ti chuan Tim Cook chu CEO ni na apeta ani kum sang ni som pakhat October ni nga khan Palo Alto a Jobs chuan pancreatic cancer rei tak abe nui na hne talova athi puita ani aboral hian kum som nga paruk chau alani Steve Jobs hi mi ropui tak mai taima em mai athil ti to reng chu thei top chua ti chi ani a athona sat em awangin ama po hi avin hle a atho pui te phei chu avin na sa thin hle ani anti ma se an ngai sang em a anhoya thok te ro chu anin chuang hle thung ani Steve Jobs hi tongkam thiam le mi hne thei tak ani a kum sang ni pasaria iPhone an ti chu don tuma athu soi phei kha chu tun thlengin mitam takin an lazira athu thiam zia le ain buat saina ro pui lutuk te kha tun thleng hian mi soi hlo le en nom alan renga he iPhone presentation hi YouTube pa en turin oma lo en vela zir tur tam tak inei ngei ka be sei Lawrkhawm mi lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hriat zel theinan bell hi ilo click don ya